kan 0 le 2 chu structure with pointer ninga structure kan siam anga khami kha a variable kha pointer kan pass don ni ti dan chin yoma pakana chu referencing pointer to another address to access memory le chu using dynamic memory allocation ya pakana hian input potela include stdio.h nga ta hian struct employee construct name an ta se var name 20 float salary nga chuan kan close int main chuan masa zawk ang hi kan siam daw ni struct kan tinga employee ptr1 hi pointer 1 tina pointer structure pani cho siam tai la chuan ptr2 structure pathum kan mawa chuan hei voi thum zianga ya a san thewin chuan employee 1 le e2 hemite value kan pass don ni pass dan chu ptr1 is equal to the address of e1 chuan ptr2 is equal to address of e2 e1 value le e2 value kha ptr1 le ptr2 kan ta taw ni chu tuna chuan hemi mang hian memory address kan access tong printf kan tinga enter e1 name scanf percentage d percentage s address of tinga ptr1 dot name line so if you to te oma hemi hi ptr1 hi hemi ptr1 hi structure ania structure om le chu structure pointer to address ni kan ti to ha hemi hian address value kenga chumi address value chu hetiang ang variable e1 anga hi kan chanti don chuan ahon star kan danga ptr1 chuan address hi variable pa ngai ang lo ni ta a chuan bracket chhung an da a dot kan tia name kan tia chuan hemi hian avai hian address thara nei chu hemi e1 name omna bu to bi address value kha akor ta ni hemi ringot hi chuanin ptr1 ringot hi chuanin e1 address as a whole ang khanin address ania chumi ang song chu nia chuan name hi chu address than ania e1 address chu address than san chuan khami address kan access dong ka chuan hemi address plus hemi address kan dia khata chuan kan access kan tiang zero chuan printf dot le kan dia yang enter e1 salary scanf percentage f nga chuan ayan star ptr1 dot
salary tiền khang kan ziak zo chuan hei kan copy nga kan paste hei hi kan thlak ma hei kan thlak chuan E2 employee 2 yang access na kan hong lit to do ni chuan E2 kan zo le a pin na kan siam le thung printf name E1 percentage s ptr1 dot name printf e1 salary percentage f comma star ptr1 dot salary true dia kan thak ya true dik tura ngang printf 26 error long zero ni ka struct ruct printf ay po hi semicolon dito enter name Zoni salary 1200 1200 E1 zone salary nia chuan name to E2 name Mike E2 salary 1300 tayan slash and dala dik name apin dan ka aboy nei no em Mike 1200 Mike Mika 1300 tu atin kan mutani ai referencing address to referencing pointer address to another address mga siam dan dia kan sei tuang khan he pointer a hian hemi address hi kan pasa he pointer a hian hemi address hi kan pasa chumi mang chuan memory location kha kan access ta ni hemi memory location te hemi memory location bit te ti khang kan access a so na pin nan po kan tang ni ana ni chuan a dot le a chuan using dynamic memory allocation mangin lo ti leila ai hi kan mamo lupa chuan pakataw hi kan mo hen po hi kan mo ta long chuan in kan mamo anga in I follow kan do ni
for I is equal to 0, I is less than or equal to 3, thank you ma. I plus plus chuan hay kan dah lu tanga chuan ta hin tlem adang lam oma chu chu hay kan dah ngai lova plus plus I kan tinga ta hian address tiền plus I tiền liang á chuan apin na bo tiền bốc han olopi kan copy nga percentage d I comma plus I tinggal plus I kita pohian hi I dai nga hi percentage di kandang automatic in aron thak don ni I chuan tuna kan na zelo chu malok kan na zelo ptr equal to malok function kan jang struct employee star malok size of struct constructor name employee kan chuan library pakhat kan input angai le kan input angai na chan chu malok work thei turin std lib.h buổi na on lo turang ai la mic 200 mic 2 100 mic 3 1400 tuna kan pin chok ta tian kan dalu ta data chuan dynamic memory location hong hi chuan du za ta siam thaya helai value thak mai hian in du za ta siam thai ne helai value po hi kan du chuan kan jiap thaya kan zo thaya user engzat nge how many employee are there titan entin mo kan zo thaya chuan tian kan pin chok ta chuan en na thodan hi soila pointer kan siama ai kan declare pointer hemi employee hianin helai line big hemi big an chuan hemi structure hianin engzar nge amamo ti kha kan zo ta hian hei hian in car hemi da na tur le hemi da na tur hi mamoa chuan hemi hianin khimi te helai mi hoda le na tur hin memory reserve anga chuan
kan pointer kha void pointer nia void pointer kha struct pointer a kan leta chuan kan return ta heta hian pointer hi kan struct pointer memory void khat hemi kan void khat a in kola a in reserve za tu chu hemi leng tu za thini chuan ta hin kan kola ptr1 atira 0 nia ptr 0 name omje chu hemi struct hemi ptr pakhat na pointer pakhat na a ni address bi ki a point don ni chu chuanin omje chu address ang thil pangai ang hen saitela entinan district pointer ptr helai ptr plus 0 hi district min lo ta se chuan hei hi village min ni chuanin helai village access to chuanin district min plus village min kan je ta chuan a village min kha chiang thakin kan chu access thei ni chuan chu chiang zer chuan loop pakal le khan district dang min plus a village min district dang a village min khadiang vel khan hi address ani chumi address ha song kan da lu ta chuan chu chiang bok chuanin district min chuan a village min khami kha kan pin chok thei ta chu chiang le chuanin kan pin chok ani chuan ta hian pakhat tlem han zia bol la p printf na tho em za nge telo ti tai la scanf percentage d num tiếng thì cần được kê rằng đó nằm hiện nằm hí tại hiện cần đang đó chuan tăng cần làm được không thầu đàn tổ chú nó thọc ảnh răng như này thì hàng giờ ta ăn thọ này rất khá dễ cả chuan chúng mình ăn rất chuan memory các cần reserve trong tin anh này scan f before nó thọc ứng gian như này đủ lại ra po hon dek thei ma se za han le chuan Mizo address an salary len mi kha je ngai chu bang chuan pahni le khi jek mai na ona dai ri lo na chuan employee 0 name chu hupa tiang salary employee 2 address chu saya 1300 dikhani kha structure le pointer man kop dan chu ni